Elena chuanin kungsira chuanin arsahem minte zuarim ain hral thein nuamati ve le a lei saktu te hena chuanin a hral chuan lom thu a hril mola chuti lai chuanin a pasal Ricardo chu office atanga lo chuakin chung Elena thil zor lei saktu te chu aron hal bora chutia aron hau chu anni pali chuanin makpo anti ve hle mai Mahse Ricardo o chu arin tak awang chuan engma soilo chuanin an kalson ta chu mite kalson hnu chuanin Ricardo chuanin anu Elena thil zorna to lai lir chu anam thuk sakta mi mai Elena chuan makati hle maya a thil zor lai leya ta nei nuai te chu a thli renga chuta Ricardo chu rontong chuakin he tiang lai te iron zor ka ring hlinem hilai iron zor hian min pimbol pho ti hriang che ti im anu chu a hal bora Elena chuanin a thil zorna atolai lir chu an tung thate te chuta ron tong chuak ve in enge hilai ka ron zo chu poina hilai hian ka in hral thia hei ka in hral thei te ren en ka hlep tur zong ti bovekalom an tia thinrim zatin Ricardo chuan anu kut chu a chu khoya ngoi chip chamro ka soi khai hrelo mi hilai lokhi kan office ania hilai hian kan nu in thila ron zuar thin ti an thria chuanin ke hi min ti mualpho don tuk chu hriang che ma ni nupui te po chom zo lo thanin ka thang don sin min ron mutam ma hian I thil zor bu kha ti fai wat la hilai mun hi chua san watang che ti in anu Elena chu an thrila Elena chu an pa ti seilai chuan aril ru na ti a hriat le mai muang chang chuanin an pa in a thil zor lai leya ti buak sak chu an chara chuti lai chuan Ricardo chuanin mi in an huang ti hlau tak hian in kuang ko in alo hui ton seka anu chu man mo tu chuanin alo tur ve sek bok chuti an pa in a tur awang chuanin Elena chuanin a thil zor na man ruwa vel te chu ala khom soka chuti lai chuan office atang chuanin Ricardo thawhpui hmeichhe pahnih te chu a ron chuak ve meka chuti lai chuan Elena chu atolai lirno chuanin akal ve chia chutia Elena kal chu anni chuan ron manin Ricardo po chu an leta chutia ale nen chuan chu mi te pahnih chu han in mu in a thawhpui hmeichhe pakhat jok chuan enge omzia khanu kha ilo haw nge enge khatia kaltak de ya ti im Ricardo hena chuan an zota Ricardo chuan kan then omami nia helai hian aron zuar thina hilai kan office ati top nokani chuwang chuan kalo haw ni kha an tia a thian te po chuanin ni hau om reng ani helai hian phalna nei le nei lo po engma chu kan threlwa hilai vel hi ati hulu mi tuka chuwang chuanin ilo haw chu a thla we ti in an ni po chuanin Ricardo chu an lo thop ve le Ricardo chuan khanu kha in tran thona mukatia kalo hlau thon ve ma nak lain Mahse kalamai lo trang hlau chu ati je hle mai ni hilai hi ti top pati lata chuwang chuanin kawa chuka kawa hau mai ni khongai chu ka khongai khop mai an ti ve la chu mi te chuanin ilama kan tang lo ten nang ber kan tran lo chu chuan tran tu dang kan nei nang an tia Ricardo chu alom ti hriat takin chu ti an ti lai vel te chuan alo bu ve ngata an zingah hmeichhe pakhat jok chuan sana chu han enin hei ban te po hun trep to lom pona kan chok rei tol tu ke ti im an soya Ricardo chuan an thu soi lai chu ngun dewalo enin alo ni ve suka pakhat jok chu ron tong chok le in Ricardo kha ka hmuto tlatin ka hriani khanu kha kan thenom te tia inu kha ni lo mo ti in Ricardo chu an zota Ricardo chu an ngoi de wanga kan thenom nu ka ti chu kan in bulloko mani kuru ilu tong in chung lampanga khonge omti mi lo zonge ti in rot na chu an thlen nga la chemin hu chuanin anni po chun ole lu toila in office lampanga chuam an lu ta tlaila malo ni Ricardo po ina thlen don chuan a thin rim ngal hle mai a korpo chu hathalwin anu Elena a mu chuanin atlan wata Elena hena chuanin voina min ti mualpho je khai hrem ti in awa haw ngal ton tona Elena chuanin insumro tia ati po chuanin Ricardo chuanin voina khanin ka thawhpui te po in anrum man che ka in soi fel thelo trep ani khatiang khan voi khatma khlai hmuna rong kal to sung che
an tia Elena chon o engem ni poina le lai kalu in zuar ve ni maya an tia Ricardo chon ngoi te ka soi hungun devin lo ngai tharo ka ti chu nangin sulaya top niknekin ei turte ron zuara ipasal himin ti mualpho sin an tia Elena chon chu enge ka ti mualpho na che an tia Ricardo chu a thinarim to hle mai min ti mualpho ti shelo mo in ngai tua cheng ta che ipasal hi min ti mualpho tak zetani an tia Elena chuanin o ei tu karon zuar ni maya tin mamo tam tak kan chung ko hin kan nei an tia Ricardo chon mamo kan nei chu ka hello bi kam ni sulai ron zo to su ka tin mai lom ti in anu hne na chuan an suya Elena chuanin sulai vela in thala har ema in office bul nuam ka ti line nang chuan ti khanin ka thil zor song song po miron ti buak sak veka poisa po vena hian lo tlem te ba ka nei lo ni an tia Ricardo chuanin lo inei reng nang tisu ka tisu ni mai mi pa ka ni pa zo ka ni ka thu yoi turani chu ti lo chu itu lai lir zong zong nen hian kalati chiat sak vekang che an tia Elena po chuanin ngoi mai chu harsa ti hle mai an pa Ricardo chu a thei ang chuan an yel ve zela Ricardo po chuanin office bula zual lo tu chuan an nu chu a hril non le a ituli le ni chuanin he ina hian ka om to lo nga ka chua san chenga nupui dang ka nei dai mayang ti in an nui vela Elena chuanin idule nei dei la ni mai lom alo ti khum ve saka office ei lo po pakhat ma ka chan ngai lo hi ti in an hril chun zoma Ricardo chuanin o ka hlo te chu engei chan rengang eli in tu te po koron leya tin kan office kan thawhna te an chang ka nga thuam no chang kang po kamamo ti hria ngoi chip chamang che ka soi to ang khan tu hnuwa I in zual le ni chuanin solaya email ka hmuto turani lo mun danga chuan hei in zuala poilo Mahse solai vele in zor kha katan mualpho na ani ka ti chu hriem an tia chutia soila chon Elena chu alo ngoi renga aril ru chu anat mel le mai chutia ti zon hnu chuanin Ricardo chu in chung lampanga aluta a Elena chu an pai na tong khum dana wang chuanin aril ru an na hle a atu kalo ni a Elena po adan pa ngai ang bokim kongpui sir hun pakata chuanin ar hem min chu atolai lir chuanin azua le a ni dang angin in thal thelo ma sila rondo tu anei zeu zeu wang chuan alom ve hle mai athil zor lai te chu a min that lo lawin an let zung zunga chuti lai chuanin apia chuanin alampan chuan police pahnih hi an ron kala abula ron thlen chuan an ron hau hal bor mai engati helai hmuna in zor phal ani reng hleinem phal nei nei mi ti in Elena chu an ron hau hal ton tona Elena chuan angai na hrelo hle mai in thlashong takhian a pute u helai hmun hi in zor phal lo na engma ni ka lo hrelo renga tin in zor phal na la ka ngai ti po ka lo hre reng hleinem ti in an pahnih hna chuan an hrila pakhat jok chu a thina ron thok phuta Elena thil siam na chu aron lei mit ta vek mai Elena chu vele chuan ring takin a au chuka chu ta ron tong chokin pute u enge omzia hei ka thil zor lai ka mailing zong in ron ti thi fe kalom ti in trap chungin an hna chuan an soya police pakhat jok chuan dan phal lawin thile zuar ni kha an ti deuh maka Elena chu ron tong chok le in pute u engma ka hre lo wangin helai hmuna ka lo om mai ni Mahse kha tianga in chat kha ka ring reng hleinem an tia Mahse chutia a soi lai chuanin a thil zor lai chu leya chuanin an ti thlak sak muk moka Elena chuanin ngaidam tu chuan alo ngen ve reng bok Mahse an ni pahnih chuan ngaidam chu an tum lo hle mai a thil zor lai zong chu leya chuanin an pai thlak sak veka police chuan vawin tu hnuai helai hmuna email hi kan hmuto turani lo kan thu lovin helai hmuna hin in zor phal ani lo hrim chu hriang che an tia Elena chuanin pute u khongai takin helai hmuna hin in zor min phal sak ram ro an tia Mahse an ni pahnih chuanin an na tum hau lo izak chai na nge kan thu chu kan thu ni mai tu hnuwa helai I in zur kan hmule ni chuanin itolai lir chop hianin kan ti chevekang korok kalang ti in a thian pa chu an hoya
a thian pa po chuanin Elena thil zawrh an paih thlak bang te chu han paih thla in kan soi kha hre-reng che ti pa in an kal san ta nga la Elena chu chulai hmuna chuanin a trap deuh pura a thil zawrh an ti thlak te chu han enin a lungai hle mai a hnuah chuan a pia thu thlengah chuanin a trap tlok a chuti lai chuanin a hnungah chuan meiche pakhat lokalin Elena dara chuanin a ran khoia Elena chu chutia tra laia rong khoi tu an omawang chuanin a trap lai chu an banga chutia khulaya mi hmulai tra chu hre in a thlek zeuh hnu chuanin a mit tui chu an ru hul vata chu nu po chuan Elena chu lungoi na thuk tak a nei ni ti a hriat awang chuan Elena hne na chuan ibulak lo thu thei ngem ti in Elena chu an zota Elena chu alo bungat ringota Elena bula chuan ron thu in thianu enge helai hmuna itana chan min hril theim ti in an zota Elena chuanin vuina an ti buai dan chan chin te le apasal ne na anin kar chan chin zong chu nu hne na chuanin a soi ta vek mai chu nu chuan e thianu lungai ma te che ilungai ne te imang an te pathian hne na thlenla pathian chuanin alo ngai thadon che lom hei hilala hei hi orang che engtik lai pun pathian chu kan hne na renga kan biak pha ka renga ni kan lungai ne te kan mang an te hi pathian hne na thlen thi ni la pathian chuanin alo hria min lo chang thin ani chu wangin kha kol tha khieu la khoya ma da bo reng sung che ti tak zatin pathian hne nei tong trai thin don nia an ti a chumi hnu chuan Elena chuanin hei wang hianin pathian chung ka tong trai na chang mo enge zia ti in chu nu hne na chuan an zota chu nu chuanin pathian chuan mi zong hi min siama min mangai vekani chu wang chuanin kan lungai lai te kan him lai te eng lai po hian pathian hne na tong trai tur kan nia kam mang an na te po pathianin a hravekani an tia Elena chuanin ke hi pathian min mangai lewaniang ka tong trai ve thina lom tun thlangin ke re thei dewin ko ma kan pa la chuan min ti re thei mmc kha thi hi nei le ro ti in thi chu peklet an tuma Mahse chu nu chuan eni love pathian hi ring hlenami ring hlel lova pathian hena dil te chu pathianin min chang thin ani thian nu pathian ring hlel reng suang che hei hi kol tat ro ka soi ang khan pathian hena ti tak zetin idilanga idil te chu pathianin a chang em ang che a hmain itong trai ngai lo ka ti mi lo ni o Mahse tu na ka soi hi mun dewin ngai tu la min chang te a hmai tong trai in pathian ring chungin ngei tong trai an tia Elena chuanin isoi tangin kavar or mai a hmain ka tong trai ve thin ka tia Mahse pathian hi ka ring tak ngai lo ni tura chuan he imi pek ngei hi ka kolanga pathian hi ati tak zetin ka tong trai ang an tia chu nu chuanin thian nu itilom hle mai Mahse hei cheu hreleng che itong trai a chan na i mungal mai lo ni point beidong reng suang che ti in akhabea chuanin an khoya chumi hnu chuanin chu nu chuanin Elena chu akal san ta nga la chu nu kal nu chuan trap zoi in Elena chuanin athil pek chu a en wanga tlai lama lo ni a Elena chu athil zo na man ruwa chu norin in lampang apan ve meka an pa Ricardo in a ho khalang ti chu a hlau hle mai a hlau ang ngei chuanin an in ko thleng chu in chung tang chuan an pa Ricardo chu aron ang chu ngal buana enge zia office bank karon ho ka ha a ina po na ngi lo lo ania nanga thlo chu tlem te kha engma kan tan ni lo ti ina lo ang ngal bora chuti lai chuanin annu Elena po chuanin athiam ang tok chuanin alo in sei thiam ve a Mahse Ricardo chu athin rim zual so mati mai turin a ang buana Elena chuanin an pa chu thin rim lo tur chuanin alo ngen ve renga Mahse Ricardo chu athin rim zual so mati mai turani Elena po chu in beng dai thei bik lewin an pa chu athiam ang chuanin a chang ve zela Elena chuanin ahman mo theyang bera in lampang rom pan thu de chu han hrilin Ricardo chuanin office ka rom banga kan rila tram em engma po e tur helai hmuna lo lo nia ina erong lo bol dona mati line nang chu solaya
thil zuar reng engmah ka sawi ang khan in hnem hna na tur pawh awm lo ania an ti a Elena chuanin an pa chu han khoin khaya ni ka thiam lo leo ani ei tur chu tlem te ka lo hon alom ni ei ril tram to ngotang kan la lok nge tikha lo umro ti in athil zorna bom chu an honga chu ti lai chun Ricardo chuanin khang te chu tuipo tui to nang zingah mi ni om si I hral thei lo le ngal an ti a Elena chuanin chu tiang ani lo ala lum vek ania ka hral thei lo pawh ni lo ania ti in athil zor lai a arsa hem min chu aron la chuaka Ricardo hena chuan han pein Ricardo chuanin a lo la ve maya Ricardo chuan han enin a rima tang reng chuanin a tui don lo ti a hriat reng alom hei a hing rim nam ni hi ti in leya chuanin a pai buk sak veka Elena chuanin tap chung chuan o engma hi na om lo sin le I ve mai mera thatura nia ti ina pasal hena chuan an soya Mahse Ricardo chuanin ka hau lawang le khai thil siam I hral thei lo kha ka tani ron hon mo kha tiang ai tui dora tur tam taka omalom ka chak chu cho ngei ni ka chak ni chu po engma milo siam sak lawania kha tiang te ka chhar khom tum su ti in athil ti bok sa chu an pet vela tun huwa chuanin he tiang ei om le ni chuanin khulai I thil zor hi ka phal sak to lo tak takang che ka khongai che hilai hmuna ko ompui ve ram che khongai tlak poi ni lo ni hi Nupui dang ka nai san tak takang che Israel chu tiang ei ti du lo chuanin ka thu o yang che an ti a Elena chuanin ka in zo lo te chuanin engma bu fai man te po kan nei ngai hlei nem ti in alo changa Ricardo chuanin chu tiang soi su ka thu chu ka thu ni mai ei tur pon nei mai la asiam turin iron ho man lo hi tuna po ril tram em kom hi tuna ei tur siam chop le la ril tramin ka thimana nga sin Nupui lak lo tak ka lo nei che ka in chir hle mai thil ka zur tia poisa engza ngei ron hon po engma chir tur poi ron hon lo hi Israel kha I korma I poisa I po athe vekha engma om lo kha ti in a korma poisa da na chu an khoi saka chu ti lai chon Elena chu angoi renga an pa Ricardo chon ei tur zong tur chuan mundanga akal son ta deya Elena ril ru chu anati a hriat hle mai chulaya an pa thil ti bok sakta chu a thlir ngoya trap chung chuanin katan hinin om dan thiam awa har tak engti om zel tur nge po hi ka tha thiam thei lo ni ti in trap chung chuanin an soya an pa thil ti bok sakta chu achar ngal zunga achar fai nu chuanin in chunga aluta in chunga chuanin thing te chung hianin atong trai ngal mola an pa ne na an chung chang thu te an zon na chung chang thu te tin chu ba ka amma a dil na te atong trai na te ring hlel chunga alo dil awang te chuanin thupa a choi ngal zunga thinlung le ti tak zetin tun tuma chuanin atong trai thei ta a tong trai cham tur po tun tuma chuanin anga hle mai darkar cha ve chuang lai chulai hmuna chuan thing thi in atong trai ta a atu ka lo ni a Elena chuanin an patha rel te chu alo phir fai mola chu ti lai chuan anin bula chuan hmeiche pakhat lo kalin a hming Monica ani Elena le Monica hi anula line anin kom thin ania chutia Monica le Elena in phut chu makpo ti in an pani chuan anin ku a an chanchin te chu anin zot ngal zunga an chanchin tlang pui te chu in filin Elena po chuanin an chung ko chanchin tlang pui an zon te chu an thil ve zunga chutia Elena in an chung ko chanchin an soi chuanin an pa chu an office a chuan a thok ve ti chu Monica chuanin a hre chok ta a tin mo in pa hming soi tang chuanin kan office a thok ve khani mo a chanchin ni engemaw hriat ka nei ni thian nu chu wang chuanin ke po hianin tam tak hril tur che ka nei mai thei ni Mahse ka hriat zong ka hril che chuanin iril runa viang mai thei ni ti im Elena hena chuan an suya Elena chuanin tuna chuanin thian nu ka ril runa tok to lom I thil hriat chu min hrila ke pon ka thil hriat ka hril veng che ti in an suya an huwa chuan Monica chuan ani chuan thian nu I thupot teang ding chu soi reng a chuan ti in an pahnih chuanin kongka bula thutna oma chuanin an han thudun te a
Monica chuan zona han zotin ani le thian nu enge in pa chunga ilom lo na chuti in an zot phonga Elena chuan an chan chin an pa in poisa pe ngai lo thu te chu mai pa ka a thil zor te a phal ngai lo thu te a chan chin threng khat te chu a thian nu hne na chuan in a hril zung zunga Monica chuan ani tak chu in pa hi ni e keipon kalo en thlanga a chan chin chu keipon ai cheng zo ka hret kalo tum don nia eng poni sela ina ho phot ka ngeiah kan pahniin kan la ti dun lenga chan chin kan hrile zung zung don e thian nu lungai lo la nampok an office sei thok ve thei mai thei nia ti in Elena hna chuan an suya Elena chuan Monica hna chuan thian nu nang kalungai lai le kamang an lai taka i local hi kalom tak zet zet ani ti in an pahnih chuan an ingkua chutiang ko zon hu chuanin Monica chuanin thian nu ka soi ang khanin kan office po hian iron thok ve thei mai thei ne ka ti chu Mahse han ngak deuh detila in pa po hi kalo en thladon ani nakina chanchin ka in thil zel don nia lungai mi sung che ti im a thian nu chu akal san ta ngala Elena po chuan a thian nu kal chu a enjoy ve renga atu kalo ni a Elena chuanin atolai lir bok chuanin eitur chu kholai chuanin annor le a chutia nor lai chuan abula chuanin Ricardo le meiche pakhat hi lim takhianin anlo omduna Elena chuanin akal pel don chuanin Ricardo o ang chuti in ading ngal chuta Ricardo ati chuka Mahse ani chuanin anlo reng reng lo lim takin an thuna hmuna chuanin anlo in ko dun vela Elena chuan am panhi chuan a pan hnaya ring taka han tong chuakin Ricardo enge omzia helai meiche te ompui ti im ampa chu an hawa Ricardo le meiche te po chu ronding chuakin chu meiche chuanin enge khati ron aw ve ringota ani nen hian in lei chi nei nei mi ti in aron zota Elena chuanin o kan nei te meu mai an tia Ricardo lampang chu an hoya ke thil ka zor line I office mokotia nula bule ommo an tia kan leng chu ve lok ani hi ti in Ricardo chuan alo chang ve maya Elena chuanin chu meiche chu an ena thian nu iwan zak thelo em ve mi pasal du lai te khati kha ni lo ompui mo an tia chu nu chuanin I zak thelo fe zok ani hetie kat om thal he le lai miron ti boi zok ania ti chuan zak thelo zok chu tunge an tia Elena chuanin ka soi chu hria em ke hi anupui kania chu chu tok mai em nang hian ni lo len pui nia I lo tom pui nia ni pa ngai zong ni chu ti in an suya Ricardo chuan ke hi I pasal ka ni mo ka nupui ka ngai lo na che hi arei to lutuk chu chu hriang che zak thelo lutuk mai an tia Ricardo bial nu chu rontong chokin kha a chu soi khe hriamo anupui a po ngai to lo che ni chu a ompui mai mai ngai che ni chu ti hian kan pahnin nim takin kan leng tuna nang chuan I lo thik le velania nang tho chuan nei lem lo ai chuanin ke chu min du dei zok ni chu an tia Elena chu angoi du bi khau lo tho chuan nei lo chu min ti bi khau su o ti in ang ve ngau ton to na Ricardo chu in ro vatin I beng cheng lu tu kal mai mai te nakina hengvel te chu ina kan sei fel don nia an ti khuma chuta Ricardo bial nu chu rontong chuak le in Ricardo chu an ko te te a kha a soi khe hriamo ni e in lampanga chuan in du to kin sei fel don nia ke aya nanga thana tur tu hi ka hrelo reng reng ani an ti khuma Ricardo chu ron in rol ve vatin ka soi to kha ina kan sei fel don nia helai mun chu kholai nia tun a chuan hei Julin en hianin kalna tur kan neya kan kal photange nang po ti tur na nei kha an tia abial nu Juli po chuanin Elena chu bye bye le ti in an pahnih chuan an kal san ta Elena chu rilrun takin chulai hmuna chuan a chal dom meu hian a trapa tlaila malo nia Elena le Ricardo po chu ina chuan ho to in Ricardo chu a thom no alo siam mola Elena chuan Ricardo hna chuan enge omzia ti in chanchin chu an zota Ricardo chuanin du ka thang fel to ni he ina hian ka om to hau lo le ka om pui pe to tho lo che ni nupui dang ka nei don ka ti khai hriem chu chu tuna hian atakin thleng don ta ni
he ina hin kom to don lo min chel boi tum reng sung che ti in Elena chu anwa Elena chu ain pha niam hle mai a thiamang tok chuan Ricardo chu chuak lo turin an nge na an he na chuan a thiam lo na ni mi si lo chuan ngai dam te an dil lom loma Mahse Ricardo chuan chuak chu atum hle mai helai hmuna hrom takin hun rei tak ko ma ka chuak don hrim ti in kong kha lampang chu paning kong ka chuan a chuaka Elena chuan in ron chuak vatin an ko ding le a khongai takin min chua san su ka ti chu min khongai lo mi ti in khongai na chu an nge le a Ricardo chuan in katum ani mai an ti khuma chuta Elena chu Ricardo bula chuan in han thing chungin ka ngen che hi ka thiam lo na zong a khan imi ngai dam na ka ngen tak me ani khongai takin min kal san su ti in akea chuan an khoya Mahse Ricardo chuan in min khoi su ka chuak to don ka ti chu ka chuak don an mai an ti khuma Elena chuan in ani chuan chuak ro min thei hil mak ang che meron tu boi to reng su an ti khuma Ricardo po chuan in o ka thei hil mak ang che nang pon min thei hil turaniang ti in an kok sak saka chumi nu chuan in Elena chu akal son ta ngala Elena chuan toy te chu an zuya Ricardo chuan in ban phar chung hianin aron hoileta tuna chung ka zaleta ka kalta nge ti in akal son ta ngala Elena chu chulai hmuna chuan ril run na tak hianin atrap tloka a thut mun chu han siam tha in kavan van doi tak em ti in atrap tloka chu ti lai chuan api atang chuan in Monica chuan in alo mu ve renga a thian nu chu rampan na im Elena chu aron kowa Elena hne na chuan chanchin chu an zo chianga Elena chuan in an chanchin zong chu a thian nu Monica chu a hril fai ta veka a thian nu Monica hne na chuan tuna chuan mei thai mai ka lo ni ta mei che chan hi awarap thlak em ti in an thrila Monica chuan in khai thian nu lungai su in pa kha kan office a thok ka ti kha kan office a thu ber chu ka pa ani chumi chu hriang che an ti a Elena chuan in chu ni se enge poina in office a thoka in ban thei don ami enge zia ti in chanchin chu an zo chianga Monica chuan in khaya ka pa a thu bera tin nang ka thian nu ber rel ru atina che a chu wang chuan at chunga hianin phupa ka lak pui hrim che an ti a Elena chuan chu tiang ro den thei don ni ti in an zota Mahse Monica chuan in ani thei dan tu ta chu an thril nga zunga Elena chu atu ka tangin an pa office a thut na ngeiah chuan in thuturin ruam manna an siam ta ani Elena chuan hrel hle Mahse chu ti an tum het tabura lai lo ni a zing lo ni meu chuan in Ricardo po a office a chuan lutin aru man lu chuan in arin lo deuh Nupui Elena chu a thut thlenga chuan through in computer hi alo khoi miela Elena mu vele chuan in nang nu kha enge zia khalai ka thut thlenga te lo thuta thofeng te velo ti in a ha ngal ton na Elena chu a thuna tang chuan ron in herin helai hmuna hian ka thok to a helai hi ka room turani hi an tia Ricardo chuan kong chu handoma eng tin moi tia kha ka thut thlenga ni kha helai hian eng ma thiam nei lo hrim helai room hi kata ni hi an tia Elena chuan in nakina ila hre mai don alom helai hun hi ka room tharani hi helai hian ka thok to don ni an tia Ricardo chuan in khai enge zi o iwan huang tau sot vele pona wa chu nga ro ithil to lai lir mang khan wa zoro an tia Elena chuan in ka huang tawa ni lo ve tuna hianin tuna tanga rei lo te a hian thil lo thleng chu I lo hredon nia an tia azam lo ve hle mai Ricardo chuan eng thil lo thleng mo ka hriat tur chu enge zia an tia chu ti lai chuan Monica chu ruma chuan lutin Elena chu aron kowa khai Elena kha I thu thlenga chuan I thu to mo aron tia Ricardo chuan in Monica hne na chuan Miss Monica enge zia hei ani hi kan nu hlui ania ka thu thlenga lo thu ve rengot an tia Monica chuan in ani mo in nu hlui ani mai thea Mahse ani hi helai hi
a thu thleng to tur ani a room to tur ani an ti khuma Ricardo chuanin enge omzia ipa pon engma mina hrilawania ati lai tak chuanin chulai company nei tu pa ber monica pa chu aron luta chuti aron lupa chuanin kha thil kha ka hrir puina thlapatin ni ka fanu mene kairo rel na hi ka trom pui ni antia chu thu Ricardo nang hria chu makati hle mai chuta company nei tu pa chu ron tong chuak le in hei monica hi ka fanu ni tin ke hi company nei tu ka ni ti chu nang poni hria to kha ka fanu hianin in chanchin inu pa chanchin hi engkim min hrilve vekani antia Ricardo chu ron tong chuakim Mahse sar helai hmuna kumtam taka thok ve towa ti in an tong dek deka company ni tu pa chuanin engchengei tho to kha ti in an zot let ve le Ricardo chuanin sar tuna hian kum song pathum ka thona cheni an lo ti company tu pa chuanin kum song pathum i thok towa tin i tho chen tur engma kan soilo a ngetin kan la lo bok chia chu chu hriamo tuna chuanin heta tanga i cholo hun to ti na ni mai ngeiah hei thok tu thar inu pui hlui Elena hi helai hmuna hian aron thok to dona tuna tang chuanin thok tu thar kan neya nang chu helai tang chuan izalena ni ber mai chu ti in an hril dap dapa Ricardo chuan soi tur hrelo hle mai Monica chu ron tong chuak ve in ka thianu hi Elena ni Elena inu pui hlui hi anin in chanchin engkim min hril vekani chu wang ru manna kan siam ani kha anti khuma chuti lai chuanin Ricardo chu alo ding ngoi renga Elena po chuan apasal hlui Ricardo chu alo en ve renga Ricardo chuan sar he tiang hi Elena hian a khoi thiam ang mo a khoi thiam lo hrim hrimang ti in file chu khoi an tuma Mahse company nei to pa chuanin khoi su ti in alo hau tuara chutaron tong chuakin he na hi Elena na ni to ka ti chu antia Ricardo chuanin Elena hian hemi ka thil khoi lai hi a thiam ang mo eng mala ti ngai lo nia a khoi boi vek ani mai sar ti in an thrila company ni tu pa chu ron tong chuakin a thiam lo pon keinin kan pui mayang he office atang hian I chuak theye min chua san ro antia Ricardo chuanin ngoi rengin chulai an office chu a chua san ta ngala chutia a chua san lai chuanin an ni ho chuanin an lo clear ve renga chuta company ni tu pa chu ron tong chuakin Elena hei hi ka fanu Monica in chanchin zong zong min hrila chu wang chuan nang hi he din na hianin da che kan ni antia Elena po chuanin kalom nu tukani sar engma ka thiam don lo ti hreng chungin min chorania antia Monica chuanin thiannu na thari hmuwa kalom puye che antia Elena po aloni varavara pathian hena ka tong trai wang ani anti sapa anhuwa chuan company ni tu pa chu ron tong chuakin Elena ka soito angkhanin ngai thiam lo ni point kan ti ho vekanga Mahse kha I thiam ang chun chun chu I tho ve kan phut latani tuna khan kha file pahni a oma kha file a khanin thilpui mo de deu ain zia kani he office a hian midang ban tulpok ala nei mai theini antia chumi hnu chuan Elena chuanin lom thu te an thrila an pathum chuan an hnim hle mai chumi hnu chuanin an chua san ta an hnuwa chuan Elena tok zong chuanin Ricardo bialnu Julie le meiche pakhat thi an lo kala Elena hmu vele chuanin Julie chuanin hiu helai hmuna inga tinge hetia ka hmu che antia a thianu lampang chu han hoin hi Ricardo no pui hlui ni hi antia Elena chuan an pahni hne na chuanin ni he office a hianin karon thok ve to dol ni antia Julie chuanin a oilo hle mai awahan oi omlo tak Ricardo laka intinal tumin hilai hmuna irong kal ve mai ni kha ti in an soi khoma a thianu po chuanin alo fiam ve zawa in pa hmu chakin hilai hmuna ilo kalin mo kha in cheina kha awanal ve ti in an fiama an pahni chuan an ni khum bok boka Mahse Elena chuanin thu tak teu hianin in pahni hne na hianin dot ka soilo reng reng ania hilai in office a nge hianin karon thok ve don ani antia chuta Julie chuan wow helai hmuna hian ron thok ve don tak tak mo ani chuanin in pa hlui te nen I thok ho don ni maya
Mahse in palhui Ricardo kha chu ka chan puala ni kha hrengang che tuna ani muwa intinal deventi khan ni ron che ve nia ma a in che ne ti chu e thian nu hetiang hi ni ngai hli nem tulai lir manga thilzuwa thin kha ni hi anti khuma chuta Elena chuanin ni e ma chon ka zuwa thin ngei lom Mahse tuna chuan hei na thar ka mu ni hi ati khum ve sia sia Mahse zuli chu ala jam lo hle mai helai tho ve po ni la ke ni a senior jok ta chu min za tura niang chu chu sera o turo thian nu antia a thian nu po chuanin dikchia ni e thok thar te ti ni khati hrengang che baka lak tharan nei ti o mang hi kan pu te nan sei lo reng reng irong kal ve mai mai ni lo mo an ti khoma Elena chuanin in na hrema yang an ti khum ve rengota chuta Julie chuanin nia kan na hrema yang chu Mahse junior zokani kho ti in an ni khuma chuti lai tak chuanin company ni tu pa chu ambula lo kalim ekhai invati ti na som ve in lo thleng ta ni mo an tia an puber an bula local chuan an oki chu adang ta zar mai company ni tu pa chuanin Elena chanchin chu an thil zung zunga ani hi tuna chuan Ricardo aya thok turania Ricardo kha he company tang hian kan ban to ni Elena hei hi nichina file ka soi kha nia anni hi lo pedonia anni hian an cher huna ihremayang atia angkal santa a chutia kal hnu chuanim Elena chuanim an pahnih hne na chuan file chu an pe a kha file kha han keu teu le ke chuan engma kala en lo ania kala chiar mi lo ti in an thrila anni Julie te pahnih chuanim file chu an han ena enge omzia hetiang hian kan pu bula min lo he kan mo an ti khuma Mahse Elena chuanim e khaya engma kan pu ber hne na hian in chan chin hi ka soi lo shum shum kan pu in kha kha pe tur cheu min tia ka pe cheu ni mai an tia Julie thian nu jok chu ron tong chuakim ani le kan pu in kan chan chin in hne na in tin nge soi heti hian pero ati runga chemo thilom je kan thadu ni an tia Julie chu ron tong chu le in ingoi reng don nge ki ma ni hi kan pu bula min soi che chiang ani chu ti ni chuan I chak lo ngotang an ti khuma Elena chuanin engma ka soi lo ga ti chu Mahse kan pu fanu Monica hianin in chan chin hi kan pu hne na alo soi ni mai thei ni ka pasal Ricardo ne in ngai zon chan chin te tin keimin mu sidan chan chin te hi a soi ni mai thei ni chu chin hri em chu bak chu engma hret ka nei lo ni an tia an huwa chuanin an pahnih chuanin Elena hne na chuan ngai dam te an han dil du na Mahse Elena chuanin e khaya ke ngai dam thei te in ni hle ne kan pu hne na ngai dam dil te chu ke hi ta hian ka ron thok thar ve chu nia ka thu lo kha junior ber ka ni kha chu chu hriang chu kan pu hne na ngai dam dil ula ke chuan na ka nei ti in an pahnih chuan akal san ta deya hun te liam zela Elena po chu office a chuan thok zui zelin Ricardo ro hei hi a chan chin anita ani Monica office ho chu motor chuanin kongpuya chuan atlan meka chuti lai chuanin kongpui sira hian a pasal hlui Ricardo ngei chu to lai lirnor hian a hmuwa abula chuan ading ta chat mai Ricardo po chu a lo ding chiang ve hle mai chuta motor kongkha chu han kikin an nu hlui ngei chu a hmuta a an pahnih chuanin engma soina chang hrelo chuan an in en renga Elena chu han tong chuak ma sa in e heu nangani mo kha tho I phal lo kha I thok du ta ni mo enge omzia ti in apasal vi Ricardo chu an deu so vela Ricardo chuanin soi mai tur hrelo hle mai a min dor vela ni mai an tirngota Elena chuanin khati ngang tuna chung ka e chak thri love ka dor lo phot meng che min mu sin man chu tuna khan I mu ve ta ni kha an tia Ricardo chuanin apoi ka ti khop mai khatinga kalo tong khum na che khan min ngai dom don nia tia Elena chuanin tuna ngai dam min dil le mo ani le ngai dam ka ti lai che khan entin nge min tong khum kha kha han ngai tu te ke chuan rilrun takin kal lo turin ka ti cha Mahse nang chuan min kal san lui ni kha ka zalen tin min au khum ani lom ni an tia Ricardo chuanin zoi deuh sap hiam ka thian lo liao liao ani an tirngota Elena chuanin in muchu kharma mani
apoi hle mai an ti khuma Ricardo chuanin ngai damte an dil le a Mahse Elena chuanin zirtur tam tak ila neya kha izir zo huna chuanin ngai dam thei mai thei chani pathian hena kan tung trai nga pathian hena kan dil le photanga tuna chuan katlai dona ka kalsan phot mayang che thadewin lovin enkolla itan po kalau tung trai ve thin dona nia Mahse zilai tam tak tuna hian zir chua tur inei ti ka hriang che o tuna chuan kapum hal mai thei lo che ni ka kalsan phot mayang che Mahse khati ka soi wang khan be sei ne thari nei ka ti na ni lawania pathian mu ve hi ka du zo ka ni ti in motor chuanin akal san ta nga la chutia an hlui Elena kalta chu Ricardo chuanin a thlir zui ringa Elena chuan an ina thlen nu chuanin an invel te chu en kualin tun ma ne na akho sak danen a in ang talo lutuk chu alom le a ama chuan han phun sepin khanu thil min thil kha thil dik tak chu ani don chiang ani hi atira chuan ni e ring hlel deuh chungin pathian hena ka dil thina Mahse tuna chuanin ka dil na te pathian min changa ring hlel lawak ka tong trai nuwa chawni pathian min chani pathian hi kata na van tha em bel tur dik tak chu pathian hi ani ati chuak sapa a hnuwa chuanin bek in a tong trai tha hria in a thuam no te chu a thak sok soka Elena chu bek in lampang panim bek in chunga chuan mung changin a pen lut chat chata midang po tong trai an lo om ve nual mai midang om Mahse a hma lampang chu a pan ta zela a hma chuan han kal thlengin thingti chung chuanin a hun ton to zong te chu an ngai tu in an cham kuala pathian hne na chuan lom thu a soi mol mola chutia atong trai zo hnu chuanin anun hlui zong te chu an chui kira atana hun hrom tak alo ton to te kha pathian hmu tir tu ani ti chu a hre chiang hle mai mitit la zoi in Elena chu biak in ngeiah chuanin atong trai ta a ole khati jong khalo ni le me ro se o thlir tu ngai thatu te in mi du sakna kalom thin tak zet ani nanglin min thlirin min ngai thalo ula heti chen kati pe thin donin ka hrelawa nangmani hian min ti phura engkima phurna min petu in ni ti ka chiang ani chu wang chuanin he channel hi nangmani wanga kal chho bek ani ti hi ka chiang em ani ole kan thu tok tak takang in chunga kalom tak zetani ka thiam lo chung mi lo ngai thla mi lo entry na kalom tak zetani e thlir tu ngai thatu zong te in zawai lo dam ula kanin hmule zel tura ngai photang o ti hian no bekena hina tong try a thing thria a top ani mai o in zawai in hun man nuam vek ule